Sialsuk a vawiina kan program pakhat tur hi kan rider pui kan member Upati Hmingthanzuala Presbyterian upa Sialsuk Presbyterian upa kan ral dawn a chumi kalpah chuan an yma hall ah hianin ah hruaitu thlan tharna kan nei dawn bawk a ni aw chuanin ah chhiat kan pawl in chhiat kan tawh avangin tun tum chu charity pawh kan ti dawn lo a ih inthlan leh ralna hrim hrim ang deuh hian kan kal dawn a ni. A khan mawi tawka kan tlan thiam kha pawimawhin kan hria chuan hma mite camera keng te an nih loh chuan leh eng emaw emergency thil bik a pilot emaw sweeper emaw hriat tir hnua eng eng emaw emergency thil bik a lo tlan hmasak ngai kan nih loh chuan tumah kha intlan pelh loh tur a ni. Zun chhuak kan awm palh thei a, chutiang kan awm a nih chuan signal chiang takin kan peng a, a sirah kan ding ang a, kan lo inthiar mek a, sweeper in a rawn nghak dawn cheu ni. Lo tak maiin kan la thlak hlel em em laiin min kalsan a, chumi ralna hun chu kan hmang bawk dawn a nia, chuvang chuan kan va kalna hmun tur sial chhung hmunah pawh kan nungchang leh kan awm dan te in control i tum ang u. Ih power ride ni a nih vanga ih rim nan hma lutuk kha tum lo tai lan a tha awm e. Tichuan ka lo sawi lawk lem lo a, Emma vena kha kan ride hma tawngtai turin kan sawm duh a chuan kan kal chhan hre rengin kan kal chhan hre rengin eh kan che pawh ka sawi tawh ang khan zahawm takin va khawsak kan tum ang a pilot khanin tha tih ang in mi kaihruai ang a pilot in a min kaihhruai speed speed ang ang kha kan tlan dan tur a ni muang fal lutuk nih pawh kha kan ride Flow kal lai kha a ti buai thei a chuvang chuanin ih a tira ka sawi ang khan kan distance kha maintain hram hram kan tum dawn nia hma ven a tawngtai turin sawm ila tichuan a tawngtai zawhah kan bullet ah kan chhuang kai thap ang a ih Tawngtai no Awlapa Pathian mi hmangaih tu hei keini a ri zat te Sialsuk lamah inthlan leh kan member pui ral turin kan kal dawn a ni a. Nangin kan kal kawng tuanin min veng la, hei lirthei chunga chuan tur. Aw keimah hi ka lang lo chiah chiah zel a camera man ni hi chu kan lang vek a ti hian an tlan liam vek a kan hnungah sawn pakhat la awm a lalvala amah hrim hrim chu lalvala tawp a nia saw saw chu tlansan vang vang tur a ni. Aw hetlai kawiah tak khianin rider pakhat slip hlauh mai a bullet bullet that ve reuh na chu hei tihian an tluk theuh a kan tlawh pawp pawp a tha leh mai ni aw aw tlawh zawh loh pawn thingfak nen tha vek mai lungtum te kha awm lo mi aw amah khan a em le aw Kan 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 tingil nghal ange. Nangmah mi? Ni no. Lo a tum he. Eh. Steering tawi em? A bung lo a a van aih tan. Rider Pro lo chi ni sa sa riang sa. Aw hmui fang kan thleng a thingpui kan in lawk dawn nge maw hei kan pu te ho kan boss te ho an ding a e chaw kan ei dawn nih chu leh hmiah mai a chhun chaw e bike kha lo nei nih hei chu enge an A zia khawp mai a gear hi tlem in a te hret ka ti maw a gear a te hret ka ti e a lang lo hret zel mai aw thi ah tang buk si phone a chuai deuh ang khan a awm Hunter chu a gear thi a a pawn a phone a pawn hniam mah mah tih a nih chu. Lut tila. Sialsuk kan thleng chiah a ni a. Sialsuk peng kan thleng a. Aw tunah hianin Sialsuk ka thleng a Sialsuk a vawiina kan program pakhat tur hi Kan rider pui kan member Upati Hmingthanzuala Presbyterian upa Sialsuk Presbyterian upa kan ral dawn a chumi kalpah chuan an yma hall ah hianin ah hruaitu thlan tharna kan nei dawn bawk a ni aw chuanin ah chhiat kan pawl in chhiat kan tawh avangin tun tum chu charity pawh kan ti dawn lo a ih inthlan leh ralna hrim hrim ang deuh hian kan kal dawn a ni aw an chho tlang e. Kan rin ral hmain kan inthlang phawt dawn ni awm e, khut lampang rem lohna avang ni ka ring a, niam. Tlai te chu kan inkhawm dawn lo nia. A nupui a kha kohhran hmeichhia eng lo khan OB a ni e, dam a ni. Dam maw? A nupui kan upa ral tur nupui kha kohhran hmeichhe khawmpui la lo inkhawm avangin kan inthlang phawt dawn ni chuan. Chuan member member pahnih te pawh mahse rorelna vangin Saudi ah company a rawn pui a nia Thursday khan member tlem zawng pawh an kal a nihna khan an hun thin a chuan hei member in lawm hmuhna hun hi an finance secretary kutah ka lo hlan ang a ni vote taking ten puse leh vehsap te hun te kha lo hmang lawk ang a chuan. Field Zawlbuk ningin ka lawm lut a che. Inhmel hle mai, lo inchibai teh ang. Aw tikhanin amah hi pian lo la awm se OB te tal hian inchibai chhuak vek teh ang. Kei chu ka chibai tawh a. Office bearer tur te vawiin helai hmuna hun pawimawh tak mai inchhanna leh in member ralna hun hmang turin lo kal a ropui hle mai a. Sawi tur ka ngah viau mai a, ka rilru a lo lang ber chu ih nge hei Isua kha an kal velna khan a thuamhnaw leh a thil vel atang kha chuanin an hai nasa a ni. Chutiang chu ka ka rilru a lo lang a, bullet bike Royal Enfield an khalh a ih. Leather jacket rang pui pui nen eheu an va pui ṭek ṭek ve. Tih kha tam tak rilru ah chuan a awm dawn a ni. Mahse, a ni hauh lo mai a. Chuvangin kan inhai fo dawn a nih hmel a. Ih. Kan lo tlang ngaiah chuan hetiang ang kha chu rangva mualah te, dintharah te, phunchawng velah te intikau a hmeithai ina lir buai awm hmel kha hmui kan hmu dawn a ni. Kei ngei pawhin ka hmu deuh thin a. Leather jacket tih danglam pui pui, ziak bak pui pui khan ha a, mahse lo ni reng reng lo. Hei. Charity Ride in nei a, mi harsa tanpuina in luan chhuah nasat zia te ka han hria a, pawl ropui tak a ni. Yma hi chu engmaw changin kan luang chhuak ve a, tuna in thil tih hi Pathianin a hriat ka ring. Mal a sawm zel chu pawh ka beisei a, ka ring tlat a ni. Pastor Association ten an tih loh, Kohhran Upa Association te pawn an tih loh, Bullet bike bengchheng tak taka tlan tia kan hriat te kha kan hmu thelh nasa hle mai. Vawiinah hian chung ho mi ropui tak te bulah chuan awm niin ka inhria. He ka lawm a ni. Tin, inthanpui tura min rawn tih pawh khan e ni maw tur awm khawp mai ka ti a. In member pakhat natna chu in natpui zia te lo lang a. Pu Thanzuala boral a hmun hrang hrang atangin in lo kal khawm a. Thingtlang mi dang te pawh in ni ve. Aizawl a mi vek in ni lo va. Zah tak maia a ruang in atanga in zawn chhuak a biakin thleng in han kalpui te khang te kha thil tih ropui tak a ni. Hetiang hian R15 te dang dang hi in din ve sela, in kaihhruaina tha tak siam ve sela, well organised group or association ten awm ve sela, Heng ho hi a nangmahni ho hi heng vang hi a ni ang a, motor bike accident a insual chutiang khatiang kan tih reng reng ah hian bullet bike hi awm mang der lo in Mizoram ah lo duty pa pawh hmuh tur a vang khawp mai. Chuta tang ringawt pawh chuan a effective in ko ri a tur hle a ni tih kha chiang a. R15 te pawhin pawl khawmin Pathian hre chungin pawl din ve se lah chuan R15 an khal avanga hawi pir satliah mai lo deuh khan an accident tlem ve deuh ang a ti te kha rilruah te a awm hmum mai a, helai hian ka pu hi ka hmu a, a ka pu khawngaihin han ding sela kum engzah nge aw kum engzah nge. Samruk te chu kan liam ve ta. Kha a van ropui em a lo awm em pu tek te kum samruk in bullet bike la khalh a a lawmawm i a ropui lam hriselna Pathian in a pe zel tur a che beisei la tha nge awle sawi tur tam ka ti a amah chu inthlang tur te kan la ni a hun a tawi zawk nan ka lawm e. Tha khawp mai. Tha khawp mai. Awle tunah chuan inthlan lamah kan lo hawi dawn a, kan aro chhutah hun kan hmang a. Chuanin chumi hma chuan kan endawp member PC ah kan lawm duh khat chuan vote a nei thei dawn a, midang kan la lawm duh lo kha chu vote la nei thei dawn lo tih kha min lo hriat sak se. Mahse chhuah kher ngai lo a ti khan chuan tunah chu kan aro chhutah. Inthlan result ang kuang dawn ni. Duhzuala. Zosuanpuia Rokhum. Paul a dawi nak dawn e. Hei video an cover tak tak. Tunlai chho te covid boruak hma atang deuh te khan niin ka hre deuh a, mi fel deuh deuh hi a lo a lo ni mai hian ka hria a, a sual a sual mai awm ta lo mai a, heng te hi Pathian khawngaihna leh zahngaihna vang niin ka hria a, Pathian hianin mi fel deuh deuh hi van ramah pawh hian lo hmu ve a nih hi mawle tih te hi ka rilru hian a awm nasa khawp mai a, Pathianin kan tan kan thatna tur lovin ro a rel ngai lo tih hi hre nawn leh ta ila thain ka hria a, kan awm dan apiangah Pathian duhzawng a tha leh lawm tlak that famkim kan zawn tlat chuan Pathianin min ensan ngai lo va, min kalsan ngai lo tih kha kan sawi theih tawk ni mai se la, tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, i khawngaihna te, i zahngaihna te kan hei keini ngei pawh Aizawl lamah te, Lunglei lamah te, Kolasib lamah te tikhan hmun hran hran a haw darh leh tur te kan ni. Khawngaih takin kan haw kawngah te pawh i venhimna leh i awmpuina kan rawn dil a, nangin min awmpuiin min tanpui la, hlim tak leh Lalpa intihpah palhna awm lova dam taka mahni inte Kan thlen leh theuh thei nan i khawngaihna kan rawn dil bawk e. Isua Krista hmingin heng te hi kan rawn dil e. A hlim sawmsawm nghal zat mai nge chhan chu tunlai hi hmeichhe khawmpui hunlai te a ni a zan lamah inkhawm te in duh leh an ring a. A bu a phuar a, amah kan hriat reng nan te, amah kan sun avanga theihnghilh mai lova amah nena Ama thlarau i ti mai der a hming a, kan RS family pawh kan feh chhuah zel theihna turin kan chhungpui inzawmkhawm nan he thil pek hi kan hlan dawn che u. Khawngaih takin a tunge rawn chhuak dawn kha? Aw. He thil pek hlawm te hi keini RS family chuan ka zual nen kan inthlunzawmna ka lo hneh zel tih nan leh kan sun zia, kan tawk zia enpui nan ka hlan a che. Sawi tur nei chuan tlem ka su nghal thei ang bawk tih. Vawinia hian ropui ka ti a, kan phu loh lo hrethiam ila Kohhran ho hun a puihna pawh khan ka mittui a tla lo va. Eng erawh chuan. Kan pa heti tak mai an duhsakna te ka ngaihtuah a, a ropui ka ti a, a thlamuan awm pawh ka ti a, Pathianin a let tam takin bu chei sela, hriat tawh angin sawi tawh angin bullet ho ah in han ngaihtuahna leh in han ngaihtuah pa a, in ti rup rup ang hian a lang a, mahse mite tana in thawh nasat zia te, midang harsa zawk te in tanpui nasat zia te hi a lang chiang hle in ka hria a. Te tana malsawmna ni zel turin duhsakna ka hlana chu ka lawm e. Tunah chuan keimahni lam atang khan sawi duh te kan nei em? Sawi duh sawina hun lo hawng ila. Hun a rei loh zawk a ni leh an awm lo nih chuan eh kan zavai kan ding a chuan tawngtai dan eh a lo awm Kan thih dan hi a ropui tawh lohna a chu loh lalkhum min tir a, a tawh dan lamah pawh a na mai lo khan pastor tam tak leh kohhran upa hemi tih hi mahse kan hmu a kan hria. Khami ni khan in lo kal a, in bar a khai a eng ho tak neu hei ka bik nem a ni ka tia, in rawn tha put put mai a chawimawi na chi tin rengin in rawn ti a. Pathian thu hi chu eng nge ni hmin mai chu thil tih tel loh chuan hin tan mi hnenungah chuan kan nula te in tlangval te lah thu lang thu lang tih hi pulpit tlang chauh ni lo a vawiin Pathian thu i thil a ni. Zoram tan hian i then fak ang em em a, ka fak chu a ka tu te ka fa chu i ni a, chuvang chuan kei ka upa tawh a, a lawm chu sawi lo tawp a han in tih mai kha ka rem duh a. Vawinia hian kan pu loh malsawmna kan dawnah hi sermon tham a ni. Chuvang chuan thil tih tel lo chuan rinna mai chu a thi a ni. A taka rawngbawltu in nih te hi a Kristianin a hnam angin ropui ka ti. Hei tak mai hi kan ramen kan mamawh a ni a. A sawi ngawt ni lo, a taka titu in nih hi. In thawm te ka lo hria a, ka lo hmuh tawh eng eng pakhat zawk ka ni hming lo deuh deuh kha Thunder khuan te a ni. Kha ang te luh tih te kha TV ka lo en thin a, motor pawh ka leh theih loh na mi rethei in zawng chhuak a an tanpui thei tih kha a ropui a ni. Ka kha a ih a hnam anga a ropui na leh Rina ah pawh a tak tak a ni in kalna hi tih kha Theihnghilh reng reng suh ang chu. Pathianin a duh zawng a tak a ti hnu a rak dik thin a ni. Thu mai chu kan sawi thin. A tak ram kan rauh lo hian kan hnam hi a thu chu kan thiam lutuk. Kohhran tin hian engkhawn thiam a taka rak pui nihna hi ka chawi mawi chu a, ka fak bawk chu a. A mi zeuhin a Kristian em em a ni tih hi ka chah duh chu a. Aw Darli a pel a Darli a ri tep a chuan hetah hian a tawmna kan siam anga Sialsuk a kan member pui te inah hian a tawmna kan siam anga chuan a haw lampang hi chu a then a han ding kawi duh te an awm thin avang ten tawmna kan siam a chuan chuta tang chuan mahni duh dan danin kan kal dawn a ni a then tlangah kan lawn anga a then kan hawng a. A thleng a then kawng sirah kan ding dawn niang. An thu teh camera lak rem deuh. Hei kan leader kal chhuak ta te joy a lang tlem a lang ziah tawh dawn. Tlai lamah chuan a theih chuan chaw te pawh kan ei ho ang a hotel ah kan chaw ei ho na hun tur hi sawi duh hlawm ang em? Awle, ni rawh se. Mualung chu a chuan in kal leh zel a turah pawh Pathianin min hruai sela, hei ai tam zawk kan kal theih nan member tin te inchungah kan hlan theuh a nih chu. Awle, kan ṭawngṭai anga kan hun kan ti tawh dawn nia aw. Pathian hma khunin i ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian min hmai min enkawl ṭhintu Vawinia kan hun hman tur te i hnenah kan inkawl tir a, ka rawn inhlan a ni. Chu chu chhanin kan hmu a, Lungthluk te dam takin thlung takin min hruai thleng a. Harsatna neuh neuh han tawk mai la engmah mihringah khawlah harsatna leh buai tawk lovin min kaihhruai mai ngawm thu ka hrilh a che. Kalkawng chuan kan thil tih tur zawng zawng te pawh i kut thinhnu ka rawn hlan a, min inkawl tir a ni. Thlarauin min veng min kaihruai zel ang che. Chung zawng zawng chu hmai min hranamtu i Fapa Isua Krista hmingin lawm thusawi chungin ka rawn dil e. Amen.